Class 1 Bible Lesson 6 The Fifth Day Explanation in Mizo, and the memory verse of this lesson is, "And God said, Let the water teem with living creatures, and let birds fly above the earth." Genesis chapter 1 verse 20. Zing alo ni a aninga na alo ni ta a heminia hian lalpa chuan ingi asiam le pathian chuan ti hian asoya tuya hian nungcha tam tak omsela van borua ka hian savate thlok vel ro se chuti chuan tuya chuan nungcha tam tak anlo omta a lalpa chuan tuya cheng nungcha lian tak huel ngapui angte asiama tuya cheng sanga te takte goldfish angte asiam boka starfish te seahorse te asiam boka sava te chuan antla anzar phara boruaka anthlok kwal vela moi tak tak ten an sham tanta a an sham ri chuan siam tu pathian chu an fakani ti alantira vaki chu cho zongin malama te nunglama te athlok ton renga ar on chuan ameirung inchoi moi tak tak chu atiphara lei chu mun moi tak alo ni ta a tlai alo ni a aninga na chu azole ta a pathian chuan na tho chu a ena a tha ti hle a. Words to learn: creatures thil siamte, starfish tuya chengchi sanga arsi anga om, seahorses tuya ran nung chengchi chikhat sakorang taka om te takte, creator siam tu